Ningani, July ni kua, Krista, Pathian thil tih theihna leh finna chu. Korinthon khat bung khat chang 19 leh 20. Mi fing finna chu ka ti boral anga remhre remhriatna chu ka paih thla ang tih ziak a ni si a. Mi fing chu khawiah nge? Lehkha ziaktu chu khawiah nge? He khawvela hnialtu chu khawiah nge? Pathianin khawvel finna hi at thlak a ni tih a hriat tir lo vem ni? 30 leh 31 ah te hian. Nangni erawh chu ama zarah Krista Isua chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnena ta kan tan finna a siam a ni. Felna ah te, thianghlimna ah te, tlanna ah te nen Chuti chuan an ziak ang khan a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se. Pathian finna leh mihring finna in an lo zia a sawi a. Thil kal dun thei miah lo, inkawkalh tlat niin a ngai a ni ber mai. Chutih rual chuan mihring finna hi a pawngpawlh hnawl ngawt chuang reng reng lo va. Pathian finna hliahkhuh tum tlattu mihring finna erawh a hnawl fithla thak thin. Mihring finna hi chuan sual lak ata mi a chhuah zalian thei lo va, chu hnathawk theitu chu Pathian finna, Krista chauh a ni. A hnuaia kan tarlan hi lo thlir ila. Keini chhandam mek te tan erawh Kraws thu hi Pathian thil tih theihna a ni, Korinthon khat bung khat chang 18. Koh te tan erawh zawng Krista hi Pathian thil tih theihna a ni, Korinthon khat bung khat chang 24. Korinthon khat bung khat chang 18 leh Korinthon khat bung khat chang 24 te hian Krista chu Pathian thil tih theihna a ni tih thu an sawi a. A awmzia chu Kristan mihringte hi an sual lak ata chhandam turin thil tih theihna a nei tihna a ni. Korinthon khat bung khat chang 18. Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a ni si a, keini chhandam mek te tan erawh chuan Pathian thil tih theihna a ni zawk e. Korinthon khat bung khat chang 24. Nimahsela, Juda te pawh ni sela, Greek te pawh ni sela, koh te tan zawng Krista, Pathian thil tih theihna leh Pathian finna chu a ni. Thu at thlak tak hrilhna hmanga a ring apiangte chhandam chu Pathian tha tih zawng tak a ni si a. Korinthon khat bung khat chang 21. Pathian finna chuan khawvelin finna hmanga Pathian an hriat theih loh hnuin thuhril at thlak hmanga a ringtute chhandam chu Pathianin tha a ti hle si a. Heng pawla tawngkam hman hrang hrang keini chhandam mek te tih te. Korinthon khat bung khat chang 18. Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a ni si a, keini chhandam mek te tan erawh chuan Pathian thil tih theihna a ni zawk e. A ring apiang te tih te. Korinthon khat bung khat chang 21. Pathian finna chuan khawvelin finna hmanga Pathian an hriat theih loh hnuin thuhril at thlak hmanga a ringtute chhandam chu Pathianin tha a ti hle si a. Leh koh te. Korinthon khat bung khat chang 24. Nimahsela, Juda te pawh ni sela, Greek te pawh ni sela, koh te tan zawng Krista, Pathian thil tih theihna leh Pathian finna chu a ni. Tih te hian mi thuhmun vek a kawk a, chung mite chu rinna avanga chhandamna lo chang ta te an ni. Krista chanchin tha chu tu pawh a ring apiang te tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a, Rom bung khat chang 16. Chanchin tha chu ka zahpui si lo va, tu pawh a ring apiang te tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a. A tirah Juda mite tan a ni a, tin Greek mi tan pawh a lo ni leh a. Krista chu Pathian thil tih theihna chauh pawh ni lovin Pathian finna pawh a ni tel bawk a. A awmzia chu amah hmang hian Pathianin sual avanga harsatna mihring fatena an chinfel theih reng reng loh tur chu hmachhawnin a lo chingfel ta a ni. He khawvel finna hi chuan Pathian min hriat tir thei lova. Korinthon khat bung khat chang 21. Pathian finna chuan khawvelin finna hmanga Pathian an hriat theih loh hnuin thuhril at thlak hmanga a ringtute chhandam chu Pathianin tha a ti hle si a. Chutih laiin Krista avang erawh hi chuan chhandamna hmu thei khawp hiala tih finin kan lo awm ta a nih hi. Timothea thawn hnih bung thum chang 15. Nimahsela nang zawng tu hnena zir nge i nih le? Krista Isua a rinna awm avang chuan chhandamna hmu khawpa tifing thei che lehkha thianghlim te chu i naupan te ta ta hre tawh i ni tih inhriain I thil zir leh i thil hriat chianah te chuan awm reng rawh. Korinthon khat bung khat chang 24 tanga 24 chhiala Paula tawngkam hman atna tih te, chak lohna tih te leh thil tih theihna tih te leh finna tih te hi chik takin lo en ang che. A sawi tum tak hi eng nge ni? Korinthon khat bung khat chang 24 tanga 24. Nimahsela, Juda te pawh ni sela, Greek te pawh ni sela, koh te tan zawng Krista Pathian thil tih theihna leh Pathian finna chu a ni. Pathian atna chu mihring aiin a fing zawk a, Pathian chak lohna pawh chu mihring aiin a chak zawk bawk si a. Unaute u, a kohna cheu hi ngaihtuah teh u. Tisa lama mi fing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi nimahsela Pathianin khawvel thil a te chu a thlang zawk a, mi fing te chu a tih mualpho theihna turin. Tin, Pathianin khawvel thil chak lo te chu a thlang a, thil chak te chu a tih mualpho theihna turin. Khawvel thil chhia leh thil hmuhsit awm te, thil awm lo te nen lam Pathianin a thlang a, thil awm te chu engmah lova a siam theihna turin. Chuti chuan Pathian hmaah mi tumah an inchhuang thei lo vang. Korinth thawnkhat bungkhat chang 24 tanga 24 i chhiar lai khan Pawla tawngkam hman pahnih, a, atna tih leh chak lo, chak lohna tih te hi ngun takin lo chhinchhiah la. A sawi awmzia chu mihring finna chuan Kraws thu hi atna leh chak lohna a ngai a ni mai thei e. Nimahsela, Pathian atna chu mihringte aia a fin zawk bakah Pathian chak lohna pawh mihringte aia chak zawk a ni bawk. Korinthon khat bungkhat chang 25. Pathian atna chu mihring aiin a fing zawk a, Pathian chak lohna pawh chu mihring aiin a chak zawk bawk si a. Hetia kan sawi hian Pathian chu a chak lo emaw a â emaw kan tihna a ni hauh lo va, Pathian chakna leh finna chu mihringte el phak rual a nih loh dan kan tarlang mai zawk a ni. Tisa lama mifing tam tak te, mi chak tam tak te, mi zahawm tam tak te koh a nih loh zia tih thu hi ngun takin ngaihtuah la, hetah hian kan tan eng thuchah pawimawh tak nge awm?